Peter thon khat bunga chang ri ta chun ngai ven ula film khur u in king pui dia bola chu sakei bak nei room thin angin ai thei tur zung a phir roi thin ati sakei bak nei hian angam lo cheu a room khum thin pathian fa te kan ni awang he min ngam lova chuwang chun min room khum thin kan nuam ti zo takmangin min room khum phota chu nuam ti zo takmang min thlem phot na chuan min eiral to thin chuwang chuan he thu hian hei entirani ngai ven ula film khur ro in king pui dia bola chu sakei bak nei room thin angin ai thei tur zong in a phiru thin a ei ngal top thei lo che a thlem phot thin che a room khum phot thin che chu a room khum phot na che chuan a ei to thin che no chuan chuwang chuan ngai ven la film khur i king pui dia bola hian a ei thei tur hun che ngakin a chang reng che nia